abeng bula chuan zoi te in kanupui aya mangai kanei lova kanei ngai bok hek lovang ka mangai che. Way of life bung som ni pasari na ziak tu Lalhruaitluanga beautiful moon mapui naw han pai ta chukan chung ko chuan kan hlimpui dar dar thin khop mai kapa takpo chu lom be hle ni turani nap khon pachang mu ang mai hian nui khideu sung reng to mai atu ma saber tur chu muwat tura ain ngain a phur sur sur thin le bok kanula chuti tho a chevel reng reng hian ni deuh sar to mai kan no te lo piang tur chuan mingpo du thlan tur chi sang sang chunga to khop mai le ngal lekha pheka chuan ziak tlar dul to mai ani kan no te thar tur po chuin siam tran dek dek chau hiania alo la piang tur chuan alo pian ma ho tangin kan chung kuwa limna ro pui takaron thlen ngal pang chu ni sia alo pian chu huna tak phei chuan engtin tak limna dang ron thlen belang mo nau pai chung chang thil vela in check up alo hun po in kanu hian ma pui chu hruai deuh thlap zel ki ain kanu hian na duat tama ma zokin ka hredeuh thin kha chen mai kanu number 1 ni thin kha kalo ni boka chutia kan no te thar turin alo pian chu ave ma ho tangamin han lu lan ngal ti ti deuh der mai chu engmo chang hi chuan ka thik deuh lek lek thin amani zan lama tela ma pui hian no te chung chang hi nuam ti deuh soi siam siamin min shilpa ve niap niap thina chung ringot po chu ke hian kalo thik tran deuh tlat to hian ke in ria amang khan min ngai sak to lovin min ngai poimo to lo deuh reu hian ke in sha thina ni tun lai chu tu emani mel thiat lem lo enge thil poimo omem a chan le wang enge ti pom mu mal si lo min lo phone chut chut ching hin om le zeu zeu thina ke po hian kaning ru thin hle ka phone po hi ming om lo in min lo khol reng reng chuan ka chang du to ngai lem lo kan nu po kom rem chan lo line call ka lo dong ani po in lo chang ngai lo turin ka hril deuh thlap maya ka thu soi te hi a zom tha in oi thei thin khop mai tu khat chu jing ka tho ma deuh si in phone call ka donga ming om lo le bok chu ani ka chang du talem lo mai en zeu nuwa chuan ka mu le deuh ngal chu ni mai ma pui bathroom atang lo chuak chuan ke chu kala har lo hrim hrim zo ke mati in ka phone chu lo chang peka chutakara akuta tuiken lai chuti bopalin ka maya tak mai chuan min han the pal hlawani chumole keila chulo in ring man tabi khek lo le ka thin rim deuh thut chuan ka phone call lo chang lo turing ka hril chen ni lom ni ti in vin deuh tak mai chuan kan ti chuak deuh thot maya vin tak maya ka nupui duat em ka han trong khum chu kain chir ngal roi roi thelo mole ka nupui hi ka thiam dan ang le ka phak ang tok tok hi chuan ka duat ve thin boka okisang le vin deuh takin voi khat te ma kala bengai lo hrim hrim bok chuba ka vin lai le mel room hi voi khat ma ala mungai lo bok nen chutia ka han vin ta deuh thut mai po chu han lan em mai khopa ameng deuh ngal ram ram thei nia mole ka biak le man ma chuan kal chuak ta thut mai ani chumole ke ngei po chu kain thiam chuang bik lo alung oina chen chu han om phot mai te se ma puilung oi lo chuak taw po chunin chunga lu rualin a thin rim na te chu re fel le man to sia nuam lo po ti kher mai han ho le ngal ringot mai la chuni theina hremeu si lo anu le pa la chuan lo hnememo a thlawang lo hau sak chu soi lo zalu tuk hian an lo nui pui ang tak ura alung leng le si chuan an pa chu phone an tum deuh uk thina choma em polaral box si lo nen apasalangai man lutuk cho room tuk vera chuan adak vau ringot tamai dar khat le chan ve vel ani ta in ka hria ma pui po chuan min lo betange nge alom ama chu hruai to tur chuan min ron nge nani min ngai lutuk cho lo trap lo chau hi ni mai dik tak chuan ke nge po in ka ngai man lutuk zana han riak bo chi thei se chu kamu thei te ulo mai ka kal chu don chuan kanu le pa te po chu ka hril lok sa thlapa kan lo ho huna po lo fiam mi lo turin azak ve don hian ka hria ani khovela tlan taw ka hria to zong zonga la chuan ala tlan taw rei lo ber hi alang chu
choma ora tlan tau thei ram chu nia anek sa chuan keima zo ki kan tlan tau chin te ang engtin tak nga yang mo anin ka thlen chuan alo mai lova achung te ka zo chuan ru ma thu nui ru chung chuan min lo hril ve mai bok aru ma kalu chuan rang lutuk hian min lo pan nga la ka ngai lutuk che habi ti le min fo chu rol nga zat bok ke point ka ngai man lutuk asin wifi nang hian wall record ti siamania o kati chuan hria thiam lo mel lutukin enga mo aron ti ha ke chuan tlan tau rei lo ber record mole kalo tia nui zade boxi nui thadu boxi lo nen aum dan chulom kwal vek ni mai hian ka hria chutia no te hial kan lo paita ka chuan ka thian te ho po chun hlimin an phur hlom hle mai asiam na po tel ve mi lo le tha po tho ve mi lo mangai la chulom berbera atang tak ang deuh dewa Victor la chuan kan fa te kanin sul tir chin do nem ni ti in min fiam zuk zuk le ngal fapa kanenga ifanu kha karai tir pong mai turania kati chuan kan nupui te pani chun noi zatun kher mai nun pui po in ma pui chunga event thin khop mai ani zong mani lokanaw nei thar hlim te ni boka ma pui po hian eng mo hi zot deuh reng zel bok tuna chuan no te mamo kalo le lok kha in ti thei zet hian ka sei chuak vela choi lai chuan kan nuina satalu tuk bok nen engma kan ei hlei theilo ni no te nei kha ka tum ema kalo bazar lok sa vek thlapalom zantin mai hian internet lama thil eng ma chi sang ka zong kuala nau pai lai ei tur tha chi sang te in tur lam ti ang reng nen chuba ka eng thil nge ei lo tur ti te po keila mi thil chik le hriat zel du chi kalo ni bok nen tru le poimo nia ka hriat chu ka ziak tlar thale dul to exercise lak dan tur te nen lam chuan avain kalo hrele man vek to ni chumole arai pur lo zok hian nau pai chungchang chu ka hrechiang em ringot tamai ani alom kan fa tur hi thatakin lo piang se ka du tlatalom railaya ei turan tiang chi ho chuni tin mai hian kalei ho thina ani ma pui ei seng lo hian remile numoi te lo peruthul voina hei hi lo ei zo nge yang che ti in office tura ka chhuah dona piang hian engemaw ka pizia ama mai chuan lo ei zo seng lo thin ni in ka thu oi lo ni a hre box si nen numoi le remite khongai lutukin ai thei ba ki chun lo ei zo sak top zel mai protein calcium tamna ti ang reng hiania atui lem lo nen ma pui ka hau pha an hlau lutuk thina ni dik tak chuan lo ei zo lo po ni se ka hau don tak der silova thil ho mai maya kanu pui duat em hi ka hau phal ngai lovang ni tin mai hian theilam chi chu chi sang ka hon sak ta ji mai bok chu thil zet chu ka chung te lo ma atla ama chuan ei seng vek don lo ache mai don ti hian an lo ei pui mai zel keila in lei ka thul chuang lo kan ru ma chuan mini fridge ka da a thei tui chi sang pomegranate litchi milkshake ORS ti ang reng hin rem khat dul reng mai chak ai ei chak veu thin ma se chak ai kher chu ka phal tangang lo ani kha no te in chil thian nga du ti ang reng soi neu newa om chu zong ai po ka phal lo chan chu mana kan chak ai khor thil ton wang khani khata tang khan ke pon chak ai hrim ka ei to ngai lo chak ai ang thei ber tur ne ka hriat kai kuang le cheng kolero chu ka hon ve cham chi tuiti tak chuan an ei ve mai zel tho kan no te tur chu phir ni ma se poi ka ti lo khopa bal hla phir cheng kek phir a phir ka mu zong chu ka hon sak zela ma se chan ka hril du lo phir pai lo hre mai thei sin chu tiang chu ni ma se a puar vek to a om zia phei chu omangemo ei tir lo top aya ka pe ni ber mai thingtlang lama tangin zong sarep ka cha chu po zong sa ni ti hril lawa ka ei tir ngai hria se du don der si lo ke zong ka van nei emani kanu pui hian thu oya eiro ka ti chumin hnial ngai lo enge ni ka hril du lo mai zo kani
na thila wangin trum khat chu zan thum ria ka jin chuangai tlat ani rai puar chu han hruai chi ani box si lo kalsan chu ka hre ngang khop mai engang point hre sate ma ila ti vak ngai na talo chu kalsan chu ngai tho don si kan hu phur dun khop mai ka thlen zan chuan ka benga la thadeu chuan kanin bia hunaliama zan rei mut nu to chuan min lo phone le si dar som pani dona min ngai lu tuk chu lo trap ker chu ni in kawan khongai hluam tak em o ti sak thei ka nei si lo amu thalawang ti chu ka hlo berani anau pai nen tlaiwar thak ta bik em lo chuan tlem chu mu hil ve thei ta shramani mele ke chu na trula zin kania wangin ka na thilin engamo chena karil ru ala peng hlawa ma pui ero chu ni si lo alung leng min ngai lu tuk hi ka khongai thin ain thla sung viau na a min lo belo thei si lo a om ve tho mai kanin ne tanga voi khat kanom hran na kha ni miawa ke po hian ka thathiam lo kanu pui ka bula amulo chu ka kim lo thin hle mai mi then khatan zin chuan zin hlanin an nu pui te bula midang mu an lo om mayanga ti hlawin an hun an hmanga ke zong chulam renga lang ve ngai lo chutia ke min ngai awanga zantin lo trap thin chu kei tak po hian ka ngai ani howat vata ka nu pui bula om ka chak to tak zet mai mi khual ni cham reng thu om ta bik lo chu kan hove ta nge in kalut chu uite na pu lo lom ang mai hian ka wifi du tak chuan min lo loma min ron dai hi ni ngot mai keila tak po chu ka bang chuang reng bik lo kanin ngai to em bokani tlai khat chu ka pate lo kalin thil poimo tak mai soipui du min neya kan pui na te po chu min dila du thu min hril boka ka pate te hin nu pa hian kanin hnuaya an kho saveya chuti mek lai thungero chuan van doi thak tak main fa an nei thelo hlo mai ama tak phei chuan hrathiam lutuk kan thu ani hleinem pathian thu alom ati mai thin hrathiamin pom thiam biau thin bok ma se anupui kanu te hian hre omati thina ti thei phei chu nei bik chuang si lo fa ot in be seina nen an langak ta char ani hi tun truma local chan le tuna kanin biak na thilero chuka be seilo deu thil lamani tlat mai nu pa in mangai ton tak khalo ni thin ma se tun nai dewa tang hian anin kara engema soineu alo om chhoutana mi te hne na tangin thumak deu le rin har sa tur tak chi hrezeu mai na thila jin chu angai thin sia chunga jin bolai chuan nu te hian zan rea midang in lenga nei ru zeu thina ni ome voi khat mai ani to lo a hrengun chhota viau mai chiang faka fi na om lo chuan thutling ani thei si lova mi inan soi ti mai chu pom tlak lo ani chiang taka fi na om miu lo chuan hanin haule hanin rin hlel ringot chu dik ber lo bok nen kapui na min ron di le ni na thil trul wang thovin kar khat chung zet mai zin bo ngai le a chumi chung nge lo en thadewa lo hre chiang tur chuan min nge na ni midang mi hrang bula han soilan chial ani lo wangin keima bak chu han pun turan om lo bok keipo chuan thei top ka lo chhuah tur thu ka hrila annu pain kara chuan eng po lo om se hriat chuah ngei ka tumani pui min dil na ka lo pom saka wang chuan alom hle mai mi te thil soi chu thudik lo ni se du thu a soi bok ka hre thiam khop mai tuma in kan nu pui te uire turin kan phal te lo mai zan khatna chuan nu te om pui turin in hnuai lama chuan ka riak thla a nu te po ama chau ni lo kein ka ria pui thei tur chu lom ang reng hle alom tak nge ni ya ati dar kwal vel ti phei chu ka hrelo kan hre chuak wat tura ngayang muthuna chuan kongka chukal thlapin an room ruaka chuan kamuta a ke chu kamu hil tak reng lo uluk lutuk chuan ka beng chu ka chikar mai rizeu po mai pal nei lo tumin dar som pani vela chuan thom chu lo om tran ngei be sei chuan ka beng chu ka han chi uluk le zual boka chutia uluk lutuk mai le thil dik lo om hriat ngei tuma
engemaw chen kan ngai thlak kar hnuah pawh chuan thawm engmah ka hremia lo mai dar khat vela pawh kala hre chuang lo ka ngai thalo chu ka tho threm kongka chu mut dawna ka kal angin a lo leng kal thap mai an room lam chu ka pana thawm dim te hian room kongkhar honna chu ka hera muang changin ka hong zui ngala engemaw tala thlen karin te reng nen ka be sei angani mi lo nutei chu tui em hian a lo mu hi la midang om ve emo sul nu pakhat ma ka mu reng lo chu ta tang chuan dar kar tin ka va en ruwa apasal phat san na lam thil engma ka mu lo ke hi karia wang hian an fim khur zualani karing ta dewa neksa chuan kari alongai melta ani atuka chuan spy cam kalaya nutei kan in lama ma puinen no telaman soilai chuan an ruma chu camera chu ka fit ruwa automatic in zandar sari tanga jingdar sari thleng in record tur chuan ka kalsan ta a nutei hna po chuan thil engma hlom te chuang lo boka zanin chu ka lo riak lo mayang ma pui hi doi ze vero pui si ka ti chuan angai tuam lo thu chuan min changa zan lama chuan angai te in anin lama thoma om lo chu ka beng khon renga ma se ama zan lama khan ka muthat lu tuk lo wangin dar som pani vela chuan ka lo mu hil dai mai chuani atuka chuan spy cam churu kala le in athil record zong chu ka en let veka kala mu chuang lo phatsan na lam hoi thil engma reng om lo nutei lo midang nu ma tak ngial po mu tur om chuang hek lo patelo ho ma in hun engemaw zat mai zanthum thaloi alo miawa ngai han ti that pha vakna chi phei chulani lo angai renga chui chula trulani chutia engemaw tal mu le hriat ngei tum chuan zanthum zet mai chuan nu parum chunga thil thleng chungai chang rengin ko omani ringot be sei lo deuh main kar tluan mai po chuan nutei diklo na om ang le uire na lam thil pakhat ma chu kala mulo reng mi padang reng an lang ve lo keima ti lo phei chun ina chuan mi palut an om po kala hre hau lo nutei chu tu te mo in dot in an pu ani ti ka hre thiam mai ke ngei po in kalo ring hlel man chu hre om ka ti ru hle rin om takina pasalta na om renga a phat san ka hre hau lo alo ui re miau lo wangin pate po khan man tum viau thin ma se voi khat te ma man turin om lo ani kha aron ho huna tu tenge chu tianga lo hril thin tu te chu hria tangai jok ta in ka hria pate lo ho po chu zan lama chuan alo leng chho ngala ka thil mu chu chueng po ni se hria ta du ani aril ru ha mel khop mai keila chuan an thil dik lo tilai mu ni om fashan hian kan ngui kul ma savel bok nen engma soilo ila chuan upui chu uire angai nge yang le chuta le ka laptopa chuan zanli lai mai an nu parum chunga ka record chukan endun ta atlang puin nutei chu zandar kuale chan ve vela amu thina jinglam dar ni le dar thumin kara thovin bedroom aluta minute nga po ani lawang lo chuak le ina mu hil le mai zel an thil dik lo ti le an ti sual lai mu ngei ringa enani boka a hlau thon angalo ni tak si lawa chuan a thohuai mai ke ro thung chuan zo na poimo tak mai ka nei tlat min hnuk lut ta sa boka tu tenge nutei chanchin chuama lo hril thin ti ka hredu ani zana rei deuh to wang chuan naktuk lama kan soidon nia ti chuan min ho san tari ani kamut muna chuan ka ngai tua nutei hian lo ho tu nei deuh nge lo ngai zong tu nei jok ni ta ang le chung mi te chuan an nu pain kar ti chiat tumin game an khel te hi ni jok mai lowang mo hriat chu watangai ani thudik lo le dot wang mai in nutei hian hre om le na tur palang kain thak ruk ber chuni ma se tu na ero chuan ka tran pui tur ani to thung ma pui chuan keima lo uire taila engtin nge min ti ang ti in min han zot ve nge ya chu tianga thlengani chuan kan pani hian engtika ma nupa kan ni le to ngai lowang katia ani chuan habi kati pal tin ngai dam dil ta chela atile a omsi om chuang lowang ithil ti suala ngai dam chema ila kanu puya ta ne ro kapom thei to lo thungang che
nupa hanni le chuke le nangma tan engtika ma anuam to ngai lowang email ka mua itaksa ka khoya piangin midang iwi re na ka kamitla alo lang zia to dona kahlim ngai lowang tin nang point min mua piangin ipasali ui re santi in thethar zia bokang chuba ka mishing zia le nun phung hi chukan maklutuk hriat thiam hlei thei pawni lo lo ngai damin lo pom le chemaila iwi re le thawang chu chukan ni nani ui re in ngai dam ka hriat reng reng eng ang poin ngai dam dilin hanin tiam kual vel thin viau ma se hunaliama za asom ko panga chun ui re non le tho thin kan kopui te kan ui re sanani chuan kan mangai tak tak lo ti nani mai voi khati sual ngam chuan le pekpo ngam don ti hriat reng turani katita a thil soi nuam le ngai tu po nuam lo tak ni ma se tun hi soi na hun tha nia ka hriat awangin ui re na chungchang ka ngai dan le mu dan engkim chuma pui hi hril hriat vek lo lo tha in ka hria ani mangai berte tu ma inan ui re san hi ka hrengai lova mangai na englai ma in ui re na tel ve ngai heklo tin ui re na hi ka mu dan chuan voi khatma ti pal thil thui na thleng ngai lova a thleng chatuan ngai bok heklovang mi hring na poidan tur engkim hre sa vek chulawa thil diklawani ti pon hai heklo ui re na chuan an nu pain kara buena siam don ti pon hre chiang lutuk tlat keima ni du thu le du thlan na nge in kan thlen tir thina ni ti pal pakhat ma omlo rin omlo sual le hur her wang mai mai ani ma pui po chuan han ngai tu de uvung vunga ka thil soi chu dikhi ti mel hle kum top lamani boka boruak po ain thlakin khuwa po vot chhotan viau mai kim kimile mangai ate po chun lain zui ve det zela anin ngai thiam ve thin khop mai omshana tul huna engtin tak boi ve angmo victor ate po chuan fa an nei to nen nu pahlim takan lani zel bok thian ho pathum thluak thol fe fe te khan nu pui kan han nei ta chu ni sia mangai ber po hi nei to trep ang chun ni bere ma pui nen kanin nei ma khan du thu kan sam kual na sa thei hle a honeymoon te khaman ngei tumin kan man na mun tur nen lam kan lo soi na sa ve ani kha kan han in nei ta chenga kan be sei angin thil om thei vek ta hau lo mai kanin nei atanga rei lo te a ke kan na thil lama wangin hun ol nei mu mal man lovin kanom chhun zom le ta box si nen phur dewa kan lo soi dun ve ma ni se be sei anga kan han om thei tak si lawa chuan anuam du lo ka tiru thin khop mai kanupui hi felin aril ruwa zau em hlau zok mai po a honeymoon man dun te kha chuchak sate ma se ke pasal din mun le nalama thil trul ka nei ang te chumin hrathiam em a engma phei chu vui vai zong le lung oi lo zong in a soi ngai lo reng reng thung engemaw chang hian honeymoon chu mana chak ve thin zia hi tum lutuk wang ni bi khau si lo hian a soi lang le pal khut thin ama zok hi in thiam lo lek lek zel mai ka man mai ri lo dan le nalam ka boi pui trul zia hi hai bi khek lo le tuna tak phei chuan nau kan pai tran chu ni tamai sia honeymoon chu kan man chu mel talo khop mai honeymoon mang thei don to lo ma ila kanupui hian a chak ve zia ka hai ngai bi khau lo tin a hlim na tur le a chak zong takani phot chuan thil engpo huamin ti sakdan kong zon ram mai hi ka du dan ani kanupui mangai em kadam chunga ka kopui tur ni tura ka du berania ama hlim taka siam le lung oi tak mai om tir hi ke pasal tan chuan ka thil ti tur poimo masaber ni in ka hrebok a hlim hian keipo ka lo hlim ve zel thin sia tun naya na poimo ma chop sa om lem lo hlo lai churem chang mangin chol lak lok mai chukaril ruk ta deu kan ho tu te kan handil chuan min lo hrethiam ve khop mai engma har sat na hran palu tuk om talem lo chu kar khat ve lai mai chu leaf kala thei ta hlo mai le chu ka chol lak chu ngei chuan kan upui du tak chu mun danga kan lakal ngai lo na mun lama chuan zin kho thon pui chukaril ruk ran ani zan mut muna te chuan ka ngai tu kual na sa hle mai khoi muna nge ka kal pui ta kang
khoi lai nge nu pa jin chua dun nan chuan thaberang o ama takhi churon katum hau lova surprise ka du awangin aruk thei ang berarem ka ruat le ma kalo lak chuanga yani office lama kan tho pui pakhat nu thloi thoveng zet mai chu hriat mel e mai ti chuan karon ta top mai kalo be seiruk ang ngei chuan alo hre thalom na sangei mai le honeymoon kan lamang lo ti hriat phei chuan a phur zual nge monidon ni kan kal na mun tur min ko mu tamai lo chuan kan kal dan tur le hotel kan man tur te nen lam chuan min hril tangek mai le chu mai chau chu la ni reng reng lo kan vei wa na tur ticket le kan thlen na tur hotel te nen lam chuan min ti fel sak ngal vek mai ani chu alo fel lang reng phian mai tu na chuan kan upui nen kan nu thloi na lo ti fel sa diam to na mun lam pa na kal chi chu kan mabak chhun ani ta zan mut muna chuan kan nu po chu hril katum tange nge alom wifi kan tum dan le kan lo du thu samang khan honeymoon kan mang thei ta silova anuam lo ka ti khop mai nangin min lo hre thiam thei hlau mai zo ka ti chuan kan soi ma sa te te a poiti ma ta che habi khang te kha chu ri malom kan the ani le alom om hlau ani maya arem lo chuan thu ran dai poiti du reng reng su ti chuan lo soi ve mai tu na phei chuan hei nau kan pai to box sia engtika ma kan thei to mel si lo nen azia lo ka ti tak takania kan ti le sham phota ka habi du tak nang ka nei cha engma dang ka mamo hleinem he khovela ka du ber kianga ka om theya chu bak om hleinem chu chau ni tamai lo chuan kan pania kan fa nge mai ka pum chunga hian om bok nen nun hlim om le du thu sam ka nei alom hei bak ka hlu le nuam om chuang hleinem alo ti vele mai ani chuan thil thadeu ka nei ania chuan kar khat vel chol ka neya honeymoon mang thei to lo ma ila kan nu pa hian baby moon mundanga kan mang thei ti na ka han ti chuan mak ti mel lutuk hian min en hau mai kan upui mel phur na le hlim mel lutuk lo lang chu ka mu mai lo chiang kher mai chu ngei chu ka du po ni reng ani iti tak takem khoi muna nge ni don ka van lom tak em o engti ka nge kan kal don ui kei chu nuam ka ti ka phur top ka habi du tak ka manga ilutuk che chuan kalome o aron tingal zat ti tak take mole naktu ka kanin siam lok vekanga atuk le kan kal ngala ni mai kan kal na tur chu andaman lama ania chuan si sel hotela kan thlengang apoi mole rul ho zong zong chu ti felani vek to e ka wifi du tak kei point ka mangai che ka han ti le a ma pui hlim le lom lutuk chuan miron ko ngal choi mai ka lom lutuk ka mangai che ti pa chuan min fop zui ngal zat bok zan hlim om le nuam tak ni turin kan upui du tak nen chuan kan pani cho kan fan thei van ram chu kan fang dun le tange nge e kan baby moon man na tur mun kan han thleng te chu kalo mit thla le be seiruk dan ai chuan anu min alo ro pui hle mai kan thlen na hotel atang chuan tui pui zau le moi tak mai chu chiang tak hian alang theya longnal tak tak lo om le sawachi sang sang thlok kwal tela chu mu mai thei hek lo ka wifi du tak ma pui hlim le lom lutuk mel chu engtika ma ka mukham thei ngai don lo ani hi zinga chuan ka wifi du tak chuan min ka in tui pui kam moi tak maya chuan kan kal du na tui pui sawa le thil siam dang moi tak tak lo om te chu hlim tak hian kan thlir dun dau dau bok lung oi takin ka bana vuan chung chuan min kal pui det te ta nuamati thu le moi ti hlom zia te chu soi le sep sep thin tuk thuan ei hun lo nia ai chak em mai a om poarin lo kai kuang lian lutuk mai chu ko order sakta an ron chop an mu chia chu lom lutuk mai hian min ron ku thlop mai lom chung kai kuang lian chi ho chu tui ti lutuk mai chuan kan ei dun treu mai ani kha kan ei zong zong sen ngai don po ni se kan upui hlim taka om thei nan chuan ka seng vek mai aniang chu kan baby moon man na chuan kan ti tur le om dan tur chu engma ka soilok du lova han surprise fel hian nuam bok em ani
Atlimpui em thei vek zel bok nen. Chun lama thung chuan crystal clear water anti mai chulong lengin kan fang dun don ani. Phur lutuk mai chuan life jacket chu ha a. Keipo chumin hak tir nga sok bok. Long leng om na kan thlen chuan min hruai tu tur po chu lo in pe sa thlap to a. Kan han in kar chuak nga la ni kha. Chu tui pui chu phim ka kina thiang lim em nen. Anuai lama sanga chi rang chu chiang takin mu thei vek bok si. Ma pui chuan nuam hi han ti khopa. Tui pui sanga chi rang rong in ang lo tak le an moi dan po sang lak ho te chu mu nuam ti lutuk hian a han thlir le dau thin. Alung hia oi mel hlia mai hian ka mu. Tha po kan la nem man khop mai. Kan long leng khal tu la chuan sangamoi dang lambik om na lama te chuan min hruaya. Coral reef kan han mu phei chuan ke ngei po hian moi ka tilutuk tlat. Choma pum hlum chu kan in kar kual ta boka. Chonu lama meu chuan hotel lama kan let le to e. Kan thlen na hotel hian nuamin a changkang ang reng phian maya. Inti hlim na le han inti ha dam na tur thil chi rang po chu kim thokhat hle mai. Keini nupa po chu chonu lama chuan hotel spa lama chuan kan kal du na. Kan pani chuan body massage te kan han nei le ri thul. Mizo pa soimang takin chulai muna thok te po chu training ngat ti taka an thiam hle mai. Kan chaw sil le rol deuh thum ang chi te chuan metin an zut bo vek ni mai hian ka ria. Ma puiero naw pa ya wang chuan rei body massage su ti theilova. Min tho sanin steam bath om na lama chuan an local ri thung don ani. Chutia ma puya kal ran chi chuan min malis tu nula chelo deuh chuan a style thak ngalin ka ria. Akut man dan po chu dang sot tariau mai. Keila chu ruwa kamu ni in. Kathil poi mo lai chu puanin a khu chau mai kha ni le ngal zui nen. A zain min zut kual thiam ang reng phian boksi. Ril rungai tu na chu hruai peng chho deuh tran tlatin ka ria. Thuak ran nei pa la hi. Tu mit mei ma veng khomoi ma satalo chuan du huna hian alo in ready ve at ringot zel mai le ngal. Chu nu la la chuan a hrathiamin hailo na sakher mai. Ka beng bula chuan ron kun hniam ngalin. Engma choi belangai lawang. Idu chuan helai po hi thei vekania. Tipa chuan ka thil chu zen taruk ruk mai le. Kahan entrin. At selawin a mel thare uro puisi. Chutakara min free la khala in huam zui em mai le ngal bok. Mi pasisel tha le ei thei boksi tan chuan lo nar chu har sa ve takani. Ma sele. Nupui pom lai nei kani ti kain hai bi kleinem. Chu lo renga. Athil min free tumpoi ka nupui bakin ka chunga ti chu ka du lo shim bok. Hetiang na chi phei chu ka nupui nen bak kan thok dun ngai lova. Midang reng po chu tu ma tho pui ka du bok hek lo. Ui om hle ma se. Har sa tak chungin ka lo nar fi tha thei shame. Teu ther ngei mai. Tlai lama chuan mundanga dinar kan engai don ani o. Ka hanti chuan a hria thiam mel chi lo deuh hian ka hria. A om ve tho mai. Engma hi ka soilok thadu loin. Abi sei lo deuh ang hian ka chet pui le thu thin bok nen. Phur deuh min ngai chan deuh top chu ti thei om chun chu ni berzo ke. Tui pui kama chuan do kan pakhat hi ka hun tira. Bati eng hnuaya chuan kan pani in dinar chu kan ei dun ta. Ai nge romantic riau hian ka hria. Kei ai ma chuan ma pui chuan nuam ma han ti khopa. Thil po ei neme. A hlim hle ti po ka mu. Hetia hlim mel tak maya han om phei hi chu. A mel hi thazual ngoi hian ka hria. Kanupui hi ka vahan du lua tak em o. Ka mangai zual zel ni tin chuani tak ber hi. A hlim lutuk chu mit meng te po de sor vek thei hialin ka hria. Puar el eu chuan kan han ei dun treu mai kha. Kan baby moon mang po chu hlo tling thokhat le in ka hria. Ka thil ti awang hian in chir lo tak hi kan ringot. Kar khat don lai mai chu kan baby moon mang chuan andaman thliar kara chuan kanom ta. Tuna chuan kan ho ma kan zan nung ber chu kan mang dun tran mek chu ni hi. Zan tir lama chuan ma pui chu hroi chuakin. Tlang pong pakhat chunga lighthouse a chuan ka kalpuya. Balkonia chuan dak dun vau in. Chu tui pui zau le chamdul mai.
thla eng moi takina chhun pol rai mai chu mu nom ti tak chuan kan thlir dun vo kan upui du tak chuan soituranga in a hlim ziate baby moon man chu nuam ati ziate soi siamin engtika emo chuan la jin chhuah le chak thu te po chu soitel boka ati ti siam lai chu ke na hnung lama tanga ko pa chuan kalo ngai thlak sak dau thung van lam kan han hoi chuan ar si thlok kan muta hlau mai ranglu tukin ma pui chu ching ngala adu thu sam wis na huna nei ngal zat eng tak chu ni yang mo ke po chuan ka ke kor ipte chu zen rakin abik liao ka chertir thi aloketa M&M ti ka siam tir chu phor chuakin kanu pui du tak chu kor tir zui ngala ma pui po chuan kalome ti pa chuan aloin her rem ngala lom thu soinan ti ni om tak chuan du tho lu tuk hian min fop ngal chu zan nuam le hlim om tak mai kan baby moon man top na tur zana chuan hlim takin ka mangai em ka wifi nen chu lighthouse nal tak chunga ngei chuan van ram kan han fandun le zan bok kha